Kovela hian thilmak atam khop maya thilmak an soina zongero atak mu turom lem lo zeldin thu bol angvel mai ani ridil hi thlasik enghun emo a hian ni ni thum lai mai anu phut thina kumtin amazia ani ome chutiang deuh chuan Canada ram Alberta muna Abraham C po hian zedang lam le mak em mai aneya December atanga January thla chhovel hian khuwa award le a chutiang huna chuan adil tui film kul si hi nuailam atangin apuan bur thina a mutu ta chuan ennom anti theile a chan berni an soi chu dilmong lama bacteria rikten boruak chikhat methane an siam chu awangani mei tui kho thla Horsdale hi California Yosemite forest muna omani a February tlaya nitlaturin tui kho thla a chun chu atle sur maya mei al sen ang mai hian a oma mei ang ema mei kho thla ti inan soi thin amoi theile ni inan soya hundanga chuan hetiang hian a omngai chuang bik lawani loiveng tu Savarwal Assembly Britain ram muntina khuan loiveng Savarwal an omrenga an lungrol mai le ngal kumtinin January atanga March thla in karvela hian maktak main a hu hoin an thlokol chiam thina azirmi te chuan heng sawa te hian an thilton in hrilton nan te an rilru cholha damtir nan te le mel malaka an inven na chikhat atan heti ti chiam thin hi anni an ring ta berani dumde mei char chithun dumde hi mi zawra ma po mu turatam ema lui korvela phechuan atam zual ma se ruala dumde omkhom hi kan hrengai kherom love America rama Great Smoky tlang rama National Park muna chuan meile June thlavel hian dumde sang rualte mek an phone khom thina an phone khom mai ni lovin a rualin an de thina ni thilmak le moi tak ni in a mutu ta chuan an soi kel thingkung lon hun kel lam chi hian khampang le thingsang lem lote an hne so theiviu maya ma se azonga za chuan thingkunga an lon ngai lo Morocco rama chuan Arkantet thingra hun June thla alo thlen hi chuan kel te hi anom mai theilo ara atuye ma wangin akung mor thlengin an lon thina ara bo thatna phe chuan kung khata kel somrual lai te an om ve a ara tlan hian akunga an lon thina ni heng thing hi kel thing gotri ti po in an soi thin bok zan lai ni thal ni rei lai emo thlasik ni toy lai emo kan ti hian martoplam Arctic Circle le chimtoplam Antarctic Circle lama chuan ni hian liam na tur tlak na tur anei velawa Norway hi Arctic Circle lama om ani awangin keini lama ni rei zual hun June atanga August anga te hian nilum hi andong thave dewa khovel mun tam zokin zan lai kan man huna hian an ni lama chuan kol kil tluana ni hi a her kwal vela atlawe theilawani zan laia po ni an murang mai ani dil rong in thak kwal thei China ram uchan muna an dil Salt Lake chuan dil chunga nim buar to anei to maya heng buar te hian rong chi hrang an chu thina chu chuan dil lan dan po athak dang lam thina ni rong hring rong eng a sen le pol te in dil hi alang thina adang dai theile ni in an soi thal lo thleng tur thing na achor no la hian dil chunga buar chi hrang ta chuan rong chi hrang hi an chu ana sale azula amoi ber hun lai ani chimbal lui Colombia rama keno Crystal lui chu pat ekin abom khat chuk maya chung pat ek ta chuan October le November thlavel hian rong chi hrang an chu thina chimbal lui ti in an soi thin hundanga chuan hetiang hian an om ngai mi alawani thaler pangpar thaler hanti hi chuan thingle tuiom lo na ramro velvul thilum thot vuk na mun ni in kan suang to deuh ngal mai zela ma se thaler then khat hi chu an mak dang dai ve theile chile rama thaler mun pakhat chu adang lam hle a thaler ro tak maya ruwa bohok asur thuta ti chuan chople chilin zan ni khat leka pangpar aron to supa apar ta chuai mai thina ni chu po chu kumtin ani lo le ngal kumnga atanga kumsari dana alo om le thu thina sang ni pasari kum khan chu tiang chu alo om le ani
lungma nia lungson thei America rama California Death Valley anti muna lungte chu tuma khoi tuam silo hian jan khathil thuwa mun la tak taka anlo lumson dai thin kum sang khat zakua kaltha atang dai to khan engwanga hetia lumson thin nge anni ang ti hi anlo chui chiam to a tun thleng hian scientific taka han fin fia theipo anlo mumal lawani classic boruakin a hrin lungnuaya boruak votin asiam vur khal le thli na tho ani an ring ta berani henglung te hi thlasik January le December chawvel hian jan khata mun la tak taka anma ni in anlo lumson le dai thin ani well dog hirama khosa thin an ni a ram ui po ti mai ila afia thawome India ram mun thren khata le South Africa rama an cheng thina well dog hi in lama kan vul thin ui tenen hian in anna an nei nuala ma se in lama vul chi ero an ni velo sahring ai chi an ni a an sahring ai te po satlo ni lawin an ma ni ti hlum nge an ai thin hayana te angin ram sadang te ti hlum sa sarwang an ai ve ngai lawani in lama vul ve tai la chuan ran vul lai an rem ma khopang well dog te hi mulrong chi hrang asen adum abuang avar le a eng deute anom thina atlang puin an dul noilam multe hi avar thin an beng hi atung bial dewa an mei hi toite ni in amor abuk deuh lai ani well dog puitling hi fit ni vela sang centimeter sampo pahni fit thum vela sei te an ni thei an ri zong hi kg som ni pahni vel an ni thei bok sahring ai chi an ni boka ha an nei thahle a an ngau hi an ka chung ril lama a on luta ram sa an be hian heng an ngau te hi ram sa se nan mai baka an sa se vun vela in se ta nan an mang tangkai thiam em ani an sa se turan be don hian amala be lovin a hu hovin an be thina an rim hriat thei na hi in lama ui khoi te ai hian achak jok bok ram salian deute an be don chuan a chuak tu pol le lo beya lo se hlum tu pol anin chiam ve thin ani an tin le an ha an mang tangkai le makdeu mai chu well dog te hian sai te sihal te hayana le mihring te hi an se ve ngai lo ni in sapel tu te chuan an soi thin tin ui tenen po hian hun engemaw chen chu an khosa thei ni in an soi bok mihring vul chi ui dam lo te po hi an hmu chuan an enkol damin an chet thei lo chung an bol pui ve thin ni in an soi well dog te hi an rim hriat na athat em rolin an mit khomu le an ri hriat thei na hi ram sadang jinga ro po a thazol bik le sachi hrang an pel ve thina sakei tumpang sajuk keitele sakei bak nei thlengin an be thin ram sa huai sen tak an ni ral rel an thiam hle a hlo an nei ngai lo sakei bak nei po hian an ma ni ron be tu well dog te hi be letin a se hlum ve fo ani ma se mak deuh mai chu well dog sa hi sakei bak nei hian a engai mi lo thung ani well dog te hi kho en lain ram sa pelin an chuak ber thina thla en deuh zana po hian a chang chuan an sa se turan pel ve thin bok ani ni pui hun alo thot hian a hu hovin an khosa thina October tha vela hian anu le apa te chu a in kop te in anin thren rang ve thin heng hun lai hi anu hur hun ani a classic alo thlena no te an nei tlang pui thin tum khata no panga vel an nei thina an no te hi an ma nia an tlat suwa thei ma chuan a pui ten an chom thin well dog rual te hian ram sa an suat na sa thin ema wangin ram thren khata chuan well dog ti hlum hi phal ni in ati hlum chu poisa an hlo hial thina heti anga wang hi ani mai thei an chen na mun thren khata chuan an mang deuh tho to a hum hal that an ngai to hle jok ani South Africa vela chuan well dog hi pen dog emo Cape Hunter dog ti te poin an soi ve thin bok ani vok beram khovel thiam na sang zela Hungary rama vok chi khat chu beram ang main amul abuk ve a heng vok hi tunlai thiam na manga an rama vok chi khat le sangal an thla pol tira tanga vok chi hrang breed an siam chu ani Indian Art Gallery Luiber Bimbetka lungpuka lemjiak te hi tuna India loni ta leilunga mi hring sul nu la Luiber te an ni a puka cheng mi hring arlement te sul nu ani mun khata chau ani lova tam tak an ni a khom devin an omani hun bik khata lua rau san le nilovin hun bidang dang ami ten an lua chong zelani alo lua ma saber te sul nu hi
kum sing thum liam ta vel ami dei te an ni hloma khovel mun rang ranga malai huna pu ka lo cheng thin te ang bokin ramsa tenen an ni tin nun hi ain thun zom tlat ani ti an lem jiak atang te hian a chiang hle ani